A hmasa in ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, hei tun tumah chuan Assembly House a nupui pasal nei chungchanga an amendment bill pass takah khan hmeichhe thenkhat ngaihtuahna thlir dan a inang lo hlawm khawp mai a, thenkhatah chuan kan sorkarin nupui pasal nei chungchanga an thil pass chu ka ngaihdan a ni lo hle mai a an tih laiin thenkhat erawh chuan tha an ti viau thung bawk a, ka mimal takah phei chuanin he an thil pass hi tha ka ti viau thung a ni. Tin, kan sorkar pawh hian nupui pasal nei chungchanga an thil pass hi a hmain an lo ngaihtuah nasa lawk dawn tih hi a hriat reng mai a, uluk deuha ngaihtuahna an sian hnua Mizoram rorelna sang berah hian an pass tihna a ni. Engpawh chu ni se, he an bill pass hnua lawm lo zinga tel Facebook lama an rawn post video hi kan en ang a. Kan en hmain thu tawi te hi an rawn post a, hei hi kan chhiar lawk ang. A thu rawn post ah hian question mark a rawn pe vek bawk a. Hei hi hriatthiam a va har ta ve. Mizo te Matriarchal Society kan lo nih dan, Manipur buaichhan Tribal Status inchuh vang a nih laia Meitei ho Tribal an lo nih dan, DNA lineage ah mipa chi chhui a nih thin laia Mizo nu leh hnam dang nu chhula chi inpawlh dan a inan theih daihna. He thuchhuah hi hmeichhia te en hniamna rawngkaia siam a ni meuh em? tiin a rawn ziak a. Engpawh ni se, hemi thu rawn post tuina video tawi te a rawn siam hi kan en lawk ang. Zan mut dawn thingpui in pahin kan CM a ti mai ang inheritance leh marriage act chungchang kha ka lo ngaithla ve a. Mizo nu in sap fa a pai leh sap nu in Mizo pa fa a pai. Chhul chhunga naupang an gene inpawlh dan chu a inang reng dawn a. Umm umm matriarchal society kan ni a, mipa hming kan la thin. Ka hrethiam mahse faten an tawrh dan inang lo kha ka hrethiam chiah lo. Tin, hnam dang pasal han nei han tihah khan tribal unau tam tak kan nei a, entirna Naga te, Manipuri mi te, Meitei te, tribal te pawn lo awm ve a. Khatiang ang Mizo ni lo non Mizo tribal ka neih khan ka fate tribal nihna kha hlih ngawt theih pawh ni lo a, tlai taka kha tlem chuan a sexist deuh hlek umm ka ti. Zan mut dawn thingpui in pahin kan CM a ti mai ang inheritance leh marriage act chungchang kha ka lo ngaithla ve a. Mizo nu in sap fa a pai leh sap nu in Mizo pa fa a pai. Chhul chhunga naupang an gene inpawlh dan chu a inang reng dawn a. Umm umm matriarchal society kan ni a, mipa hming kan la thin. Ka hrethiam mahse faten an tawrh dan inang lo kha ka hrethiam chiah lo. Tin, hnam dang pasal han nei han tihah khan tribal unau tam tak kan nei a, entirna Naga te, Manipuri mi te, Meitei te, tribal te pawn lo awm ve a. Khatiang ang Mizo ni lo non Mizo tribal ka neih khan ka fate tribal nihna kha hlih ngawt theih pawh ni lo a. Tlai taka kha tlem chuan a sexist deuh hlek. Ani pawh khan a ngaihdan te rawn sawiin a rawn sawi dan kha Matriarchal Society a nihna atanga rawn sawi a ni. Va sawisel a, a ngaihtuahna a thi nge mai tih a sawisel sak chiam chi pawh a ni hran lo va. A ngaihdan, a rilru awm leh Matriarchal Society a nihna atanga rawn sawi chhuak ve tihna a ni mai a. Engpawh ni sela kan CM in Assembly House a a sawi dan kha video tawi kan en leh lawk ang. Chuanin he kan danin a huap tura hi chu e a hmeichhia leh a mipa Mizo ni a huap anga, tin a mipa zawk Mizo a niin a huap anga, hmeichhia chu a huap tel tawh dawn lo a ni. Kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an Mizona a tawp tawh dawn a ni. An faten tribal an nihna te an claim thei tawh lo vang a, kan dan hnuaiah hianin an awm tawh dawn lo tihna a ni a. Chuvang chuan mipa kha Mizo a ni erawh chuan he dan hian a la huapin a la hmang zui thei zel dawn tihna a ni. Chuanin he kan danin a huap tura hi chu a hmeichhia leh a mipa Mizo ni a huap anga, tin a mipa zawk Mizo a niin a huap anga, hmeichhia chu a huap tel tawh dawn lo a ni. Kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an Mizona a tawp tawh dawn a ni. An faten Tribal an nihna te an claim thei tawh lo vang a, kan dan hnuaiah hianin an awm tawh dawn lo tihna a ni a. Chuvang chuan mipa kha Mizo a ni erawh chuan he dan hian a la huapin a la hmang zui thei zel dawn tihna a ni. Awle, khami kha Assembly House chhunga kan CM in tawngkam a rawn neih dan video tawi kan en thei ni ta sela, a tawp bera kan ngaihthlak a kan thlir ho leh tur hi kan mla zahawm tak Beryl tawngkam a rawn hman danah chuan mipa tan advantage a tha khawp mai a rawn ti thung a, a dik khawp mai. Chutih rual chuan mipa te pawh hi intih theih nana Hmang lova kan Mizoram sorkar hian Mizo tribal ho hi a hnam ang zawng pawha kan lo tam a, kan lo pun zawk theihna tura ruahmanna tha zawk an siam ah ngai ila. Tin, kan video en hma a a tawp bera ka sawi duh chu Mizoram sorkarin hemi nupui pasal nei chungchanga bill a rawn pass hma pawh hian media, social media ngah pawh hian fiamthu thu takin kan sawi zauh zauh thin bawk a, khawiah emaw tleirawl rawl thar han hmuh a, vai hmel deuh reuh an lo put phei chuan a nu vai mi tih ni lovin a pa vai mi kan ti chawk zel a nia. Mipa kan pawimawh zia lanna a ni bawk a ni. Khaile, video kan thlir chho leh ang. Laiah hian he Act hianin applies to all marriages where both the parties belong to Mizo tribe or where the male member to the marriage belongs to any Mizo tribe tihah khan kan ngaihthlak ang khan hnam dang Mizo hmeichhena hnam dang pasal kan neih eng hnam pawh ni rawh se Indian pui a ni emaw, international lam te pawh lo ni sela, khang zawng zawngah khan in ang khatin min hrut a, Mizo kan nihna kha kan faten an rawn hloh dawn a ni tih kha a ziak a. Vawiinah hian lawm tam tak kan awm ang a, lawm lo leh mang ang deuh te pawh kan awm mai thei e, kan dinhmun te kan harsatna tawh te in ang lo va. Marawh chu hmalam hun thlir chunga he bill hi rawn lut a nih avangin hei hian nasa takin kan hnam, kan ram min chhan dawn a, kan assimilation kan hloh em em te kan sawi thin, kan buaipui thin, pawl tam takina kan buaipui thin te tiang hi chuanin an han sukaw deuh duak dawn niin a lang a, Pu Deputy Speaker a thlamuan awm hle in ka hria a, chutih rual chuan Mizo mipa te tena hnam dang an neih khan An Mizona a bo ve si lo va, an fate an tute Mizona kha bo ve ta miah lo mai a, khalai kha advantage an lang tih chu ka hlau khawp mai a, sawi tel ngei ngei thain ka hria a, a bill neitu pawhin a wind up na ah sawi sela, advantage la ni lovin ram leh hnam humhalh ah hian a hmei a pahin tang ho tur kan ni tih laia kha rilru a awm se thain. Khami kha Assembly House chhunga kan mla zawm takin tawngkam a rawn neih dan kan thlir a, kan ngaihthlak theih ni leh ta sela. Social media, Facebook, Instagram leh YouTube ah te phei chuan video kan lo hmuh tam ber chu hmeichhia hnam dang pasal nei hi an ni. Engpawh ni se nupui pasal nei chungchanga kan sorkar bill pass hi kan support pui vek a ni.